le ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian kho pakata hian tlei rol mel thatak mai niki hi a oma niki chu anu nen chau chuan anina chuan an cheng du na niki chuan no pangte ani lai chang to in fashion designer lar tak ni chu achak thin em a chu athil ni chak chu ti hlotling turin a thei top a chwa thin bokani niki chuan mi puan threi dora na thokin a in hlo ve thina a thiam na te wang chuan a thopui te chuan an I chikin a thalo zongin a chan chin chu an soi reng mai thin ani a thopui te chuan an huat em awangin a topa chuan diklo taka puin ruk ru angin an chhuat tir tange nge a dora changa an ho chuan huwa bo chuan an la nui so zui vela niki chuan shiomati in ajil ru ana em a ma se athil ti chu beidon san atum chuang lawa chu wangin na tho tur dang ngai twale in mi dor danga chuan a thok le ta ni an na tho na thara po chuan athil design te chu a man lai to thu lo shilin an lo no sak le ta a niki chuan shioma ati zual em a chu tiang chuan voi engemaw zat hnol ni to ma sela niki chuan athil ni tuma chuan beidon atum chuang reng lawani niki nu chuan niki chu a fanu nei chhuna ani wang chuan a hmangai in angai em a chu wangin abula chuan a hun tam jok hmang ve turin adua a mai ro chu niki tan chuan athil ni tumaya poimo dang chu a om si lawa chu wang chuan anu po chu angai sak thaman ngai lawani tlai khat chu anu ne na zanria an kil dun lai chuan niki chuan lekhabu kewin akor design te chu a han en kwal vela anu chuan lungai mel tak mai alo en chung hian niki ithil tum hi itana poimo lutuk ani ti ka hria a ma se kabula hian pangai taka zanria kil ve turin kadu che chin ti in a soita a niki chuan kanu nang hi chuan kajil ru tur hi min hria thiam pui ve ngai lawang a chan chu nang hi chu englai buwa in chunga hian omin in chung na ba ki ngai tua inei ngai reng hle nem keimang hian thil ni tumpo inei ve ngai si lawa ti a lo changin anu chu akal san ta daya anu chuan niki chu lungai mel em mai hian a en zui vong mai ani nikha chu niki chuan thil engemaw hi palpalin atluk na lama chuan lekhabu magdang dai tak mai chu a hmu chuak ta hlau maya chu lekhabu a chuan fashion lal ram magdang dai tak mai chan chin chu alo in ziaka chu lal rama chuan niki chu lal fanuni in anu chu lal nu alo ni boka chu niki chuan mak ati em a amak ti na ti zwal turin chu lekhabu a chuan chu lal rama ama chu lu theina turin kongka alo omle zel bokani chung thil chu mak ati em awangin niki chuan hria chian le zual achak em a anu chu awin chu lekhabu chung chang chu chiang taka hril turin angen ta a niki in lekhabu a keng chu a han mu vele chuan anu chuan hlau thon mel em ai hian chu lekhabu chu dale ngal va turin niki chu a shila niki bula chuan tlan phe ngalin heng hi chu kanau panlaya ka chuang tuana ka zia vel mai ani hi thil tak ani reng hei nem ti pai in niki lekhabu ken lai chu a por thlak saka anu chuan chu tiang chuan soima sela niki chuan anu thu soi chu ala ring hlel tlata chu wang chuan ama nge chuan thudik chu hria chhuwa nge atum ta ni ti chuan anu hria lo hlana ina tang chuan kal chuakin lekhabuwa kongkhar omna nia hria ta chuan ama chuan awakal ve tangot maya chulan hmuna chuan ama ang rual vel tur hi nula pakhat hi alo dinga niki chuan chu nula hnena chuan tu ngei ni ti in a han zota chu nula chuan lal fanu niki hunrei taka chang to khan kalong ngak reng to che chin ti te le ka rualin local role ithil ti the na ro pui tak mai te iman chua the na tur hmuna chuan ke hian ka ruai don che ni chulai hmuna chuan designer ro pui tak ini anga
I thil design duang ang te chu zalen takin I ti thei do na chin chu I thil chang bera ni lom ni alo ti a niki chuan phur em mai hian chulai hmun chu ka thiam na le ka thei na te ka tar lan the na hmun tur chu ani ngei takang ati a ti chuan chu nu chu yin kong khar mak tak maya chuan alut ve ta ni kong khara an han pen lu ve le chuan lalram dang ta ya hian an lo der to maya chulai hmuna chuan mihring pangai ang ni ve lo tharau ni om tak mi makdang lam tak tak mai te chu an lo oma nula chuan niki hena chuan rong moi tak tak omna lalrama hian kan lo loma che ti in a han soya niki chuan kalom lu tuke ma se heng mi te hi tu tengen ni ti in chu nula chu a han zota chu nu chuan an ni ho hi no chua to te an ni a ma se kalna tur dang an sia chuan lawa wangin helai hmuna hian an la cham bang ve ri ni hi ti in alo changa ti chuan an pani chuan thil enge mote soi du nin an kal le ta zela ni ama chuan chulal ram ro pui le ho satak alo ni to thina an lal ram chu amoi mai ba ka designer thiam tak tak te an oma wangin an thom thoi in bel te po chu amoi dang lam bik em a mitin te chu an hlim tlangin thlamuang takin an cheng ho thina amai ro chu hun te local zelin thil thalo an chunga chuan arun thleng tatlat maya an chen omlal ram intel khom te chuan ron bein an lal ram chakna hnar ber mai chimbal rong kor fual moi tak mai chu an ruk bo sakta dai mai ani chutiang chu nula in an lal ram chan chin niki hne na asoi dan chu ani a chu nula chuan asoi chun zom le zela a chakna hnar ber a hlauta ka chuan he lal ram din hun chu a thalo ta hle a chutiang chu alo ni ta ka chuan inu chuan mi pui te le he lal ram he kal sanin atlan chia san ta ni ti in asoi le ta ni chung thu chu a han sia hnuwa chuan niki chuan kanu chu doi se phle mai alo ti a nula chuan nangma hi ven him che du wang ani ka ring en vel ma te inu chuan helai hmuna hian na tho tur ro pui tak mai an no chia sin ti pai in a han hoi kwal vela niki chuan chutiang chu thilom dan ni chuan kanu po chu ka khungai hle mai ti in alo soi vele a nula chuan niki hena chuan niki inu ina za omna anei le thena tur le helal ram hi tundina alo om le thena tur tan chuan kan hmalu ka in el na lo om tura itel ve angai ani chuta chuan helal ram ta na poimo tak mai chimbal rong kor fual chu imulet le ni chuan helal ram hi an ngai alo ole theidon ani ti in niki chu ashil le ta ni nula in thuro nang chuan niki chu inel na tel tur chuan ain bua zai ta ngala ama sabera chuan pheikhok design inel na chuan tel ve in a design te chu amoi dang lambik em a chu chimbal rong pheikhok moi tak mai hi ani a pheikhok design chu niki chuan loman pakhat na ala puita a abua zai tu pa jimi chuan niki thiam na chu angai sang em a chu wangin ama dora te chuan niki chu shuain a pheikhok siam moi dang lam tak mai tuma a entir ngai reng lo te po chu a entir tang he ani amai ro chu niki chuan a thil sia du ber chimbal rong kor fual omna chu a she chuak theita chuang lawa in elna danga te po chuan tel le zelin loman pakhat na chu la zel ma sela chimbal rong kor fual omna chu a she chuak thei chuang reng lawani niki chu a thil design ro pui le moi tak mai te wang chuan chunglal ram sang ame te chuan anlal rama chuan designer ni turin an lo som hloma amai ro chu niki chuan an somna chu alo hnara ani tum le adu thu sam te ti puitlin ai po chuan a thil du ma saber chu chimbal rong kor fual mo chua chu ani a chu a ti hlotin ma lo chuan thil dang chu ngai thua thein a in shelawani niki chuan nula hne na chuan
an ni ho khan chimbal rong kor fual chu an rubau ni in isoi chi a ma che tu ma khan an lo kol mi a bok chi lo enge zianita ang le ka she thiam lo hle mai ti in lungai takin a han soya nula chuan chu ka she thiam bi khau lo mai ma che lo ngoi lok te inu chuan khang thil thleng zong te kha amit nge in a mu veka chu wang chuan thil eng mo shiat ani mai the chin ati a niki chuan ni e ani mai the chin chu wangin kanu hne na kalin ama hne na chuan ka ba zot fia mai ange chu ta po chuan thil zia ka she chuak the lawani chuan ke man chimbal rong kor fual chu ka design thar mayang ti in a changa nula chuan ole iti thenge yang ti hi ka ring tlatani ti in niki chu alo fi phur sau wa ti chuan niki chu anu hne na thilom zia te zot fia turin anu mutur chuan akal ta ni amai ro chu niki in anu bula avatlen chuan thilom dan chu alo suang tu adanen chuan alo in person chiang hle maya niki nu chu chimbal rong kor fual kol tu chu alo ni reng maya ni chu niki chuan makati in a she thiam lo em a anu hne na chuan kanu engwangin nge he chimbal rong kor fual hi nangma ni lo kol enge chan ti in azot ngal mola niki nu chuan thil ni na dik tak zok le thil tlen dan dik tak chu niki chu ashil ta a ama aniki in a mu nula kha valentina ini in misual tak mai alo ni reng zoka niki nu le a thopui te hne na tang chuan chimbal rong kor fual chu chu saka ama chuan khovel dang rong dum le war chau omna din atum hi alo ni a chu alaram din thar tura chuan how to ber ni le diklo ta karo rel chu athil tum berani ti niki nu chuan alo ria thiam veka wangin niki chu shwain chimbal rong kor fual nen chuan atlan bo pui ta ni niki nu chuan a choi chun zom zela chimbal rong kor fual hatu chuan thil ti theina tu ma hne ruan lo chu an nei do na ma se chumi aya chuan anuna athil ngai hlut ber chu achan angai ve thung do na ni chimbal rong kor fual hi ka hak du lo chan le valentina yi ka dole chan chu nang hi ko vela ka thil ngai hlut ber le chan ka hlo em chu ini wangani e ka fanu du tang niki katan chuan I hlu machin ti in niki hne na chuan asoi le ta ni chuta chuan niki chuan thilom zia dik tak chu a thi thiam ve ta wara ama chu amangai na na sat wangin anu chuan atana chatur po chan vekin ama tan chuan anun alo hlan vekani ti chu a thi thiam ve ta a anu chunga chuan alom thar ta a ani tumle adu tu chamte ati puitlin thena tu ringot ngai to a anu kho har le mal taka lo siam thina wangte chuan a in chhir ta a anu hena chuan kati palani kanu keima ma kalo sial a ijiru tur hi kalo ngai to thleng pha ngai mi alawani ti in asoi ta ni chuti lai chuan anin kongka chu mi tu emo hian aron hong ri rok maya tunge ni sia tuma an ba hoi phe chuan valentina kha alo ni riang maya valentina chu ngei om tak maya ron nui lu pa hian in thu soi ve chuan jil ru khoi hle mai a aron ti a niki chuan thinrim mel tak maya lo en pa hian nang miswal vervek nu alo ti ve boka valentina chuan niki hne na chuan niki ichunga hian kawan lom tak em kalom tak zetani izara hian ro hlu ro pui tak tak te thuru kanin hamun chu ka sia chua pha ta lom nang hian thil thatak min ti sakani hi ti in ngei om takin a han nui lui vela niki nu akal bo ma khan valentina chuan niki nu notebook a chuan doi alo cham hnan reng mai hi alo ni a chu tianga ati chan chu niki chuan engtik ni ai mo chuan chu notebook chu lo zong muin chumi mang chuan niki le anu omna chu a chui chua the don wangani valentina in anlal rama niki a shwai lu chuma mi magdanglam tak tak mai an hmute po kha
ani na taka chuan Valentina in Nikki nulal ram mi pui te adoi thil ti theina hmanga athunun te anlo ni reng zoka Valentina bumin alo omna sa hle ni ti a han sha chwa belzel taka chuan Nikki chu athin jim ema Valentina chuan tuna chuan Nikki kanin mang tha hun to in ka sia tia soi pai in Nikki nu chu adoi mangin athununa chimbalrung korfual nen chuan ashwai bauta dai mayani Nikki chuan anu chu chel tumin aw zui loma ma se Valentina thil ti theina te chu a hne lawa wangin anu chan tur chuan ti thei engma anei ri lawani Valentina in anu ashwaina tur hmun chu Nikki chuan asiat ve wangin anu chu chan chua tumin a zui vele ta a ma se avathen chuan alo tlai lutuk man to a Valentina chuan athil ti theina mangin chulai hmun chu rong thim le war zau omna a alo thlak danglam man to a Nikki nu chu manin designer dang pathum te po chu che theilovin alo siam to bokani Nikki chuan anu le midang te a chan chua the dan tur chu a han ngai to awanga thil engemaw sia chua anei ta hlawa chimbal rung lalukhum moi tak mai le tlereu dang te chimbal rung tho chuan asiama athil siam te chu kengin Valentina bula chuan avakal ta a hela ram hi nang hi kati chia tirmia don lo che ni Valentina tia soi pai in athil ken mang chuan Valentina in chimbal rung korfuala ken chu alak le sakle ta ni Valentina chuan deuso tak mai lo nui pa hian nang te reu hian ke hi min hne theite ilo inring vela ni mo ti pai in athil ti theina mangin korfual asiama chu a korfual chu ha in Nikki chu be atum ta ni Valentina hne tur chuan thil ti theina na satak amamo ni ti Nikki chuan ashethiama chu wangin a hanin ngai twale wangwanga anuna athil ngai hludle ni alo chak em chin te chu anu le chu lal ram chu a chan chua theina turatan chuan chan huamin chimbal rung korfual chu a have ta a chimbal rung korfual a han hak vele chuan Nikki chu thil ti theina na satak maya thuam alo ni ve ta hala Valentina chuan na satakin be ma sela Nikki chu engti kong mai in a hne theita reng lo maya chu Valentina chuan makati in athin rim ema achakna zong som khomin Nikki chu han be le thin ma sela atina thei chuang reng lawa ti chuan Nikki chuan aman ruale athil ti theina te mang chuan Valentina chu be in mi zong tan chuan a hne ta ni Valentina nuai bo ani vele chuan chulai hmun rong chu lawin thlak danglam le ngalin ama angin alo moi le ta ema Valentina in alo shen be to zong te po chu chople chila lo zalen ve ngalin an zawai mai chuan Nikki chunga chuan an lom tlang hle ani leilung le thlai te po in Nikki chunga chuan an lom na lo lan tir ve in Nikki in a chan to athil ni chak em po chu ni le thei turin theina an lo pe thar ve le taboka Nikki chuan chu lal ram le mi puite a chan chua mai ba ka chuan anu po chu aza omna le ani na chu anei le tir le tabokani ti chuan thil engkim apa ngai anga alo omle hnuwa chuan Nikki nu chu an lal rama chuan lal nu ni in lal thutlenga chuan a thule ta a Nikki po chuan adu thu chamte ti puitling ve to in ani chak em chin designer lar tak mai chu alo ni ta a athiam na le athe na ro pui tak mai te wang chuan an lal rama mitin te chuan an za in an ngai sang ema chu ba ka ama chu mingil nei tak ani na wang le an lal ram chan chuak tu ani wang po chuan an ngai na em vekani